Tukchhuak chibai vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atana Korinth thawnkhatna bung hnih chang ruk atanga chang 16 hi kan zir ang a. Kan Bible Study Series lo ngaithlatute min lo ngaihthlaksak zel turin kan han ngen bawk cheu ni. Vawiin hi August ni sawm thawh leh ni a ni a. Kan zir tur hi Pathian finna leh khawvel finna khaikhinna a ni deuh ber mai a. Paula hian Korinth thawnkhat bung hnih chang ruk chhovah hianin amah erawh chu puitlingte zingah chuan thufing zawng ka sawi thin. Nimahsela he khawvel thufing hi a ni lo. He khawvel roreltu boral turte thufing hi a ni hek lo. Pathian thufing thuruk chu kan sawi zawk thin a ni. Thufingin thup kan ropuina tura Pathianin khawvel awm hmaa a ruat lawk tawh chu a han ti a. Paula'n puitlingte zingah a han ti a, helai puitling tia sawi hi Greek thumal teleios tih a hmang a, chumi awmzia chu complete tih emaw finish tih emaw a Mizo tawng chuan a nih tur ang ni zo tawh sawina a ni ber ang chu. Tichuan chumi awmzia chu Paula'n puitling a tih chu Pathian beiseina tak tak nei a, rilru tak tak Pathian a pe a, Pathian leh a ram chauh zawnga buaipuitute a sawina a ni ber a. Famkimna perfection erawh an la chang bik hauh lo va, an rilru in chunglam thil tak tak chauh a zawna a buaipui tak avangin an rilru put hmangah puitling thlarau lam nunah puitling nih an lo tlin ta a tihna a ni. Chutiang mite hnenah chuan Pathian thufing thuruk a puang zar thin a, khawvel mite thufing ang erawh chu a ni lo ve tiin thlarau lam thufinga kha a sawi thin thu a sawi a ni. Chutiang puitlingte zingah chuan thufing zawng ka sawi thin, khawvel thufing hi a ni lo, Pathian thufing thuruk chu kan sawi zawk thin a han ti a. Tichuanin, tute nge he khawvela roreltute a tih hi ni ang tih kha zawhna a awm thei a. Paula hian helai chang ruk chang sarih chhovah khanin, Nimahsela he khawvel thufing hi a ni lo, he khawvel roreltu boral turte thufing hi a ni hek lo a ti a. Helaia roreltu a tih tak hi tute nge ni ang tih kha han zir hmasa ta ila. Paula tawngkam hman hi a Greek tawngah chuan ankhonton tih a hmang a, Sap tawngin nobleman tih te, ruler tih te, rich man tih te, magnate tih tein an let ling a. Mizo tawng pawhin a rang rang khanin kan hriatthiam theih dan turin hetiang hian let ling dawn ta ila. He khawvel thufing leh he khawvel ropuina kawltu, roreltu tia tirhkoh Paulana a kawh a tin zawn te chu Political leader kan tih politician te, scientist te, philosopher te, educator kan tih te, court rorelna a judge kan tih te leh executive sorkar officer lian te leh religionist a tia sakhaw mi heng ho te hi roreltu a han tih te a ni a. Mipui enkawltu leh thuihhruai nei te chungchang a ni ber mai. He khawvel thufing a han ti a, chu khawvel thufing chuan thil nihna tak chhui chhuah a, a nihna tak hmuh chhuah a tum thin a. Harsatna leh natna lo awm chhan te pawh hmuh chhuah tumin an zawng thin a, an chhui thin a ni. Khawvel thil nih phung thiam taka tarlana sawi chhuah a, a nihna chhui chhuah khan tum ber a ni a. A tawpah chuan Pathian hi a awm lo. A lo awm a nih pawhin chhui theih a ni lo va, mihringte laka tang hian hla takah a awm a ni tal ang tih tein an sawi a. Khawvel finna chuan Pathian awmte a rawn ringhlel ta thin a ni. Paula thufing ve thung chuan Pathianin a hmangaih che a, i tuar ai tuar turin a fapa a rawn tir vang vang a, a khawngaihna in a chhandam che a, amah nen in inrem theihna atana a fapa chu i sual ai sual thawi nan a pe che a, a thih tir a ni tih hi Tirhkoh Paula thufing ina Pathian thufing thuruk tia a rawn sawi a chu a ni thung ta a. Khawvel finna chuan Pathian awm a ringhlel a, Pathian thufing chuan Pathian awmzia leh min hmangaihzia leh min khawngaihzia a rawn tarlang thung a ni. Chuvangin he khawvel roreltu boral thei an khawntawn te thufing ni lo. Pathian thufing thuruk a sawi thin thu a rawn sawi a, a rawn tarlang ta a ni. Tichuan, Pathian thuruk leh thufing tih hi lo en chiang leh ta ila. Paula hian Pathian thuruk leh thufing a sawi zawk chu amah tak Pathian kha a ni a. Chu Pathian thufing thuruk chu Pathianin a tarlan loh chuan mihringten an hre phak lo va. Lalpa thuruk vanram thute pawh tuman an la hmuh ngai lo vangin mihringte hriatthiam phak loh Pathian finna Zam chuai mai hi tam tak kan hriatfiah zawh loh hi a awm a ni tih a rawn tarlang a ni. Chu chu God Mystery ti a. Khawvel thufing te hi a kan han zir hi chuanin nasa taka zir a ngai a, hun pek a ngai a, tha pek a ngai a, a sum leh pai sen a ngai a. Khawvel thufing leh khawvel finna lamah hi chuanin nasa taka insenso a ngai a. Pathian thufing thuruk chu Pathian zawk a rawn inseng so a, nasa takin a rawn inseng so va, mihringte hnenah chu chu a thlawnin min pe thung a ni. A indanglam hle em em mai ni. Pathian thufing thuruk chu Lalpan Kraws-ah chiang takin a rawn tarlang a. Chu Pathian thufing thuruk Lalpan a rawn laih lan takah chuan, Chiang taka hmuh theih a lo ni ta a, a hmu duh tan chuan Pathian hmangaihna leh khawngaihna te a ngaihdamna leh mihring mamawh em em a zawn fo thin, beidawn changa a zawn thin thinlung chhungril i pik kianna leh thlarau zalenna te hi chutah chuan a awm vek a. Khawvel finna chuan a hriat tam a hriat tam avangin a rilru hahna te a nge ni hrehawmna te rilru lamah ha harsatna tam tak A finna leh hriattamna khanin a thlen thin a. Pathian thuruk thufing erawh hi chu kan hriat zawh poh leh mihring nun a hahchawl thin a ni. Chu chu danglam em em na a ni ta a. Chu chu a zir a zir ve ngai lova kan thil hmuh kraws a tarlan kan hmuh kan pawmna leh a hnena kan inpek bei tawpna khan chu chu kan chang thei a ni. Khawvel finna nen a inthlau em em a, chu Pathian thufing thuruk pawmtu chuan Pathian a rem a, Pathian a ṭih zui nghal a, chu tak chuan finna kawng a zawh ta nghal ṭhin a ni. Pathian ṭihna kha finna a lo ni leh zel bawk a. Tichuan, Paula hian khawvel roreltute hian he Pathian thufing thuruk hi an hre phak lo va, an hnawl a, an ngaihsak duh lo va, Khawvel thilah sahna te, hmingthanna leh a hlawkna ah te, hausakna ah te an pensan thin a ni tiin a han sawi a. Chutiang mi a chutiang mi ni lo sela chuanin Khawvel mifing kan tih te hi chutiang ang mi chu ni lo se lang chuanin ropuina lal kha an kheng bet lo tur a ni tiin a han sawi zui ta a ni. Thufingin thup a tih hi ah Musterian an ti a Greek tawng chuan chu chu sap tawngin mystery an tih kha a ni a, a awmzia chu a nihna Pathianin a rawn hriat tir hma lova hriat phak rual loh Pathian thil mak sawina a ni a. Chu thurukin thup chu ti hian a sawi zui nghal a, Mit a hmuh ngai loh, beng a hriat ngai loh, mihring rilrua lut ngai lo, suangtuah ngai loh, Pathianin a hmangaihtute tan a buatsaih apiang te chu tihziak ang zawk khan tiin a han sawi a. Helai hian Pathian thufing thuruk a tih leh Pathian thuruk, mystery, chungchanga chu ti hian a rawn sawi thla ta a. Tiang hianin thuruk inthup chu kawng ngaiin tarlang ta ila. Pakhatnaah chuan chu Pathian thuruk chu chanchin tha thuruk misualte damna tura Krista khenbeh thu a kha a ni a, chanchin tha thuruk a kha a ni a. A pahnihnaah chuan Pathian ram thuruk, Pathian mite inremna nena lungrual taka kan lenna ram, Pathian ram thuruk a kha a ni leh ta a. A pathumna chuan Israel-te mitdelna leh an harh chhuah leh hun tur thuruk chungchanga kha a ni a. A dawtliah chuan thawh hmahruaitu Krista zara ringtute thawh lehna tur thuruk chungchang a ni a. A dawtliah chuan Kohhran nihna thuruk kan hriat zawh loh Kohhranah hian kan tel mek ta a. Kohhran chu Krista taksa ni kan ti a, Krista mo ni kan ti a, kan sawi a, kan bengin a hria, kan thinlungin a hrethiam a. Mahse, a thukna leh a rilna, a ropuina tak tak erawh chu kan hmuh thiam phak loh a nih avangin Kohhran te hi kan ti na fo thin ta a ni. Chuvang chuan Tirhkoh Paula hian Pathian thuruk a tih zingah hian Kohhran nihna thuruk ril tak a a chhunga cheng ringtute ngei ngei pawhin kan hriat zawh sen loh thuruk thuril Kohhran nihna thuruka kha a sawi leh ta a. Tichuan Paula hian keini erawh chu chung chu Pathianin Thlarauvin min hriattir ta a ni. Thlarau chuan engkim a chhui chhuak si thin a. A ni, Pathian thuril pawh tiin a han puang chhuak leh a. Ringtute chanvo leh kan chan ni hlawhthlak zia a rawn sawi a ni. Tichuan, kan vanneihna tiang hian a han sawi chhunzawm ta a. Chang 11 leh chang 12 naah hian mihring thute chu mihring rilru a chhunga awm vek lo chuan mihring zingah tuin nge hria ang? Chutiang bawkin Pathian thute chu Pathian thlarau vek lo chuan tuman an hre lo. Chutichuan a thlawhna Pathianin thil min pek te chu kan hriat theihna turin keini zawngin khawvel thlarau ni lovin Pathian thlarau hnena mi chu kan hmu zawk a ni tiin a han sawi chhunzawm ta a ni. Hemi awmzia chu mi tu emaw rilrua a ngaihtuahna kha min hrilh loh chuan kan hriatsak thei lo. Enge a ngaihtuahna khan awm tih kan va hriatsak thei lo a ni. A rilru chuan min lo ngei viau mai thei a. A rilru chuanin a min lo ngaisang viau pawh ni mai thei a, mahse a rilru khan enge awm tih kha amahin a min hrilh loh chuan kan hre thei lo a ni. Chutiang chiah chuan Pathian thu, thufing leh thuruk te chu Pathian vekin min hriattir loh chuan keini tan hriat chi rual a ni lo a, hriat phak rual a ni ta lo a ni. Nimahsela kan vanneihna kan han tih tak a kha ti hian sawi ta ila. Nimahsela Pathian thlarau hnena ta Pathian thuruk, Pathian thil min pek te chu kan dawng thin a. Pathian thlarau ngei chuan keimahni thlarau nen Pathian fate kan ni tih Pathian thuruk kha chanchin tha Isua Krista vanga chanchin tha Pathian thuruk a kha min rawn hrilh ru ta a. Thlarau Thianghlim chuan, Pathian fa ka ni tih keimah hian min rawn hriattir a, mahnia inpawmna leh inhriatna kha kan lo nei ta thin a. Chu tak mai chu ringtute kan vanneihna a lo ni ta a ni. A van ropui em tiro. Chu Pathian finna thuruk chu hria a, pawmtu apiangte tan Pathian chu kan tan finna Kan tan kan tlinna, kan tan kan thianghlimna, kan chanvo leh kan ropuina a lo ni ta a ni. Keimahni lamah hian mi ngaihsan hlawhna khawp ropuina kawl lo mah ila, Lalpan Krista ropuina min pek avangin, nikin niah chuan amah a ropui angin a rorelnaah Pathian rorelna dawhkan kilpuitute zingah kan la tang ve dawn a ni tiin min hrilh a. Paula hian mihring finna zirtir thu a sawi lovin, thlarau zirtir thu a sawi zawkin, thlarau lam thute chu thlarau lam mite hnena hrilhfiahin chung thil min pek thute pawh chu kan sawi thin. Khawvel mi chuan Pathian thlarau lam thilte chu an lawm thin lo. A ni ngaih chuan a thlak a ni si a, thlarau a hriat fiah a nih avangin an hre thei lo reng reng bawk a ni, a han ti a. Khawvel finna leh Pathian finna hi a inperhsan zia Tirhkoh Paula hian chiang takin min rawn tarlan sak a ni. A tawp berah chuan thlarau mi erawh chuan thil engkim a hre fiah thin a, a ni lah chu tuman an hre fiah si lo. Tuin nge Lalpa rilru hre tawh a, amah chu zirtir thei ang? Keini erawh chuan Krista rilru kan pu a ni, tiin a thuhmawr a han bawk ta a ni. Khawvel mite chuan thlarau lam thil te hi an hmu thiam ve lo va, an hmuh thiam ve lo avangin an tuipui phak lo va, an beng te hi thlep a, khawvel lamah an beng a za thin a ni. Khawvel nunphung leh sualin an nun a thunun tlat avangin Pathian chung mite chuan an tilawm thei lo va, Tisa miten Pathian an tilawm thei lo a ni tiin min hrilh zui ta a ni. Tichuan Pathian chu thlarau a nih avangin thlarau atang lo chuan Pathian hi Lalpa a tih theih lo va. Chuvangin chu Pathian chu zawn satliah a hmuh chi a ni lo va, thinlung zawng zawnga hmuh duhna nen ngaihvena zawn chi a ni tih kha kan hriat a pawimawh a. Amah pawh la hmuh uk lo tan Pathian rilru hriat phei chu Tih theih rual a ni lo, hriat phak rual a ni lo. Amah neitute hnenah erawh chuan Pathian chu mak tak leh ropui takin a inpuang thin a, a mite lawm avangin an mittui a titla thin a ni. Chuvangin Pathian inpuanna dawng tur hian Pathian inpuanna dawng tawh tirhkoh Paula chuan, Keini erawh chuan Krista rilru kan pu a ni, a han ti a. Kristan pa lawmna chauh a zawng ang khan, Krista neitute chuan Krista rilru puin pa lawmna an zawng thin a, anmahni lawmna an buaipui tawh lo va. Tisa nawmna, zu leh ruihhlo, mit hmeichhiat mipatna ang chi khatiang khawvel ropuina ang zawng zawng kha an buaipui thei tawh lo va. Pa lawmna thlen kha an tum ber a lo ni ta thin a, dam chhung khawsak ngaihtuah sum thawh chhuahna kawngah pawh Krista rilru puin dik tak leh fel takin an ti thin a, leiah hian lei chi an nih zia an lantir an lan chian tir bik chuang thin a ni. Hei ropui em em a ni. Lehkhang te kha vawiina kan zir theih chin te lo ni ta sela, kan nuna zir tur kawng hnih khat lek han tar lang ila. Tunlai khawvelah hian mihring kan fing tawh em em a, inbum te hi har em em tawh a ni. Kan hriatna te hi pung em em a, thiam thil te pawh hi kan ngah tawh em em. Technology thleng hian naupang thleng hian kan thiam a, kan khawih zeuh zeuh tawh mai ni. Heng khawvel finna leh thiamna te hi chapo pui a, a chilh bur mai te hi a hlawm em em a. Eng anga thiam leh miril pawh ni mah ila, khawvel finna tinreng te chu zir zoin thiamna tinreng nen inthuam thin mah ila, Pathian finna thuril, mystery of God, kan sawi tak, chanchin tha thuruk, Misualte ngaihdamna leh tihdamna chanchin tha te, Pathian ram thuruk, Pathian mite inrem taka kan inlungruala kan len hona te, Israel mite mitdelna leh an mitdel tih harh chhuahna tur te, tin thawhhma hruaitu Krista zara ringtute tho leh tur kan nihna te leh Kohhran nihna thuril thuruk tak mai Kristan min din leh min puan chhuahsak ang zawng zawng te hi kan zawn hmuh a kan hriat hmasak loh chuan Khawvel thil finna leh hriatna te nen hian inthuam thin mai lang. Pathian ngaihah chuan mi a kan ni dawn tho tho a ni tih kha kan hriat a pawimawh a. Chuvang chuan Mystery of God kan tih hi e kan hriat a, chu chu kan hriat thiam a, chu chu kan buaipui phawt chuanin khawvel thiamna leh finna te hi nei lo mah ilang Pathian ngaihah hian mifing hi kan ni tho tho a ni. Pathian mi pakhatin theology zawng zawng hi zir zo vek mah ila, amah Pathian tak chu ka hmuh hma loh chuan ka zirna ka la zo chuang lo a ti a. Hei hi a pawimawh khawp mai. Bible te hi keu keuin, Bible te hi chhiar chhiarin a thu awmzia te hi thinlung ngaihtuahna a hrefiah thin mah ila, Pathian hla te hi sa sa thin mah ila, Hmabak kan la nei tih kan inhriat a pawimawh a, amah Pathianna chu kan zawn chhuah a kan hmuh phawt loh chuan ringtu nun hi a hlawhtling ngai lo tih kha kan hriat a pawimawh a, Kristian nih hi hlawhtlinna a ni reng reng lo. Krista nen kan nun dunna leh Krista nena inlaichinna tha taka kan nun dunna, relationship tha tak kan build up na, Kan neihnaah hianin ringtu nun hlawhtlinna chu a awm chauh thin a ni tih kha kan hriat a pawimawh a. Mistiri bungrua chu nei teuh mai la, a hman dan leh a bungrua nen kan thawh dun danah a zeizia kan hriat loh chuan mistiri bungrua kha kan tan tangkaina awm chuang lo ang chiahin Krista chanchin tha te hi hre teuh mai la, Bible te keu keuin Pathian fakna te hi mahni pawhin sa ret ret thin mai la, Chuamah Pathian nen thinlung chhungrila inpawhna leh thawh dunna tha kan neih loh chuan chungte chu awmzia awm chuang lo a ni tih kha kan zir chhuah pawimawh a. A tawp berah chuan Pathian thu te hi a ziak chhiarin baihat vak vak mah ila, hrilhfiahna erawh thlarau atangin a nih thin avangin hei hi kan hriat a pawimawh a. Chuvangin Paula'n keini erawh chu Chung chu Pathianin Thlarauvin min hriattir ta a ni, a tih ang hian Thlarau hriattirna kan dawng tawh em tih hi vawiinah inzawt ta ila. Krista thuruk Pathian kaltlang leh thuhriltute kaltlangin kan bengin kan hriain kan lo dawng tawh a ni mai thei. Amaherawh chu benga hriatna mai hi chu duh tawk lo ila, Thlarau Thianghlim kaltlang theihna, Thlarau Thianghlim hriattirna chang tawh Pathian aw dawng thin, rilru inhawng leh thu awi taka Pathian lam a dawr a hawi thin kan nia hi pawimawh em em a. Tisa hian Pathian ram a luah dawn lo avangin Tisa mi thinlung hi Thlarau Thianghlim in a kal tlang theih loh avangin he tisa mi leh tisa zia zawng zawng kan hlih thlak a hi pawimawh a. Chuvangin, min ti hnawk apiang sual keimahni a awm te hlip thla in Thlarau Thianghlim pawlna dawng thar leh turin vawiinah hian kan rilru buatsaih ila, Pathian thuruk finna thuruk leh khawvel finna hi a inang lo em em a ni tih vawiinah hian hrechiang leh ila. Khawvel finna leh thiamna kan pursue a, kan zir zel a, kan kal zel duh a nih pawhin a tha e. Amaherawh chu Pathian thlauhthla khawp te, Pathian theihnghilh khawp te, Pathian kan ṭihna zawng zawng te bosal khawp a khawvela kan tlan a nih chuan chu khawvel finna chuan min hruai bo dawn tihna a ni dawn a. Chuvang chuan khang ang thiamna leh finna kan zawnna kha kan tan chuan anchhia a chang thei a ni. Chuvangin Pathian min hlauh tirtu a nih chuan engmah hi hlu awm lo tih hria ila, hei vawiinah kan nun kawng hruaitu ah kan zahin i hmang leh teh ang. Pathianin a thu kan zir ho te kan za tan malsawm rawh se. Amen.